tụi nó hiện Redmi Note 3 scroll screenshot dan kan au dona I țangkai le mai antenna ai hi thlalak post tu le post hming le thlalak hi kimin la du tai la kha te khan a link to thin si lo ta hran pa chumi khami chu ti ngai lo khan then antenna tu nei kan data ni chuan screenshot button kha volume down le power button kan hmeta kan screenshot ta screenshot ta kan hmet ngal wata te kan hmeh hian scroll ti lo lang ai tlai noi veilam hi scroll kan hmeh chiah khan tin a tawlh hla char kan duh tawk a thlen hunah dawn kan tia kan hei lo ta mai ta ani sam khop ani a zawng kha ni te se awm e